Mizo nunhlui pasaltha bung tawpna ber kan lo thleng ta reng mai. A lunglen thlak dawn hle mai. Kan chhiar chhung zawnga mi lungaihthlak saktute zawng zawng chungah a lawmthu kan sawi a. Thawnthu dang kan rawn dah leh hunah pawh min lo ngaihthlak sak leh zel turin kan inngen a ni. Mizo nunhlui pasaltha bung sawmhnihna Zopui val rual te chu ram mu tur chuan kawt chhuah chuan an thu nghuk mai a. Mize chuang lai mai an ni a, engtia rei nge an thang chin tur hriat a nih loh avang te, damin an rawn kir leh vek angem tih pawh hriat a nih loh avang chuan chhungte leh thiante, Thenkhat te phei chu an lawm nu te pawn an rawn thlah hlawm a, tichuan kal zai an rel ta nghal a. An kalkawngah chuan tu khua mah tlawh lova Buang khua pan chhoh tawp rel a chhuak an ni a. Buang khua atang hian chanchin a tam thei ang ber hriat tumin an pan ding nghal a ni. Ram hnuaiah hlir kal an ni bawk a. Zan nga lai mai an thang hnu chuan Buang khawdai chu an thleng ta hlawl mai a, an vai vai a, khua an luh chuan an lo ral khel lutuk an hlo vangin pasal tha hrang chhuma leh Valupa khama ho chuan mi sawm vel lut turin an rel ta a. Midang ho chuan an thu ngaichang tur chuan khawdaiah an lo nghak thup mai a ni. Lam kal ho chuan Buang khua kulh kawngkhar chu an han thleng a. Kulh kawngkhar chu a lo inkhar bur mai tih an hmuh chuan mak an ti hle a. An han hnaih leh zual a, kulh ral ven buk atang chuan, Tah khan ding rawh u, tu khua leh tui ngei in nih? tiin an rawn au ta lang lang a. Val upa Khama chuan, Zopui khua, Sailo Lal Lalsang lehna khua leh tui te kan ni e. In khaw mei det kan hmu a, chanchin ngaichang turin kan rawn kal a ni, tiin a lo chhang a. Kulh kawngkhar chu an rawn hawng a, kulh kawngka chuan pasal tha tih hriat zet mai hi silai nen a rawn ding chhuak a. Ekhai, Zopui thimhmul val rual te chu englai pawhin in tan kan kawngkhar a inhawng reng e, khawnge in thian dang te a rawn ti nghal a. Valupa Khama chuan nunau kan tih ral ṭit lutuk hlauhthawn thuah khulai khuan riah buk an lo sual a ni tiin a rawn chhang a. Pasal tha hrang chhuma chuan Buang khawfa chuam Palinga chuan thiante pawh min hai tawh ni maw? Phuai buang khawzawl buk a thil thleng ang kha a awm leh nih chuan ka chhan tawh lo vang che, nui sang hian a rawn ti a. Buang khaw pasal tha Palinga chuan, Ekhai, pate hranga kha maw min ngaidam mawlh teh u. Chuan nang hi ralrel sual ngai lo Zopui val upa khama i ni ngei ang chu maw? Kan khaw tlangval pahnih ram chhuakin an lo hmu cheu a, kan lo ralpui phiar vak cheu a ni, min hrethiam dawn nia. Tiraw u, Lalina i chho tiang u khai, chanchin ngaichangin an beng an lo tun nasa tawh dawn em mai, a rawn ti a. Ramte chuan, Ramri lui atanga tlangval pahnih rawn tlan hawng te kha an niang chu maw? tiin a rawn zawt zauh a. Buangkhaw pasal tha pa Linga chuan, Tuman min hmu lo, tia rawn tlan hawng chu an ni a. Zopui thimhmul val rual te chu a rukin an thawn thei lo an tih hi a tak tak a lo nih hi. Tiin mak ti deuh takin Ramte chu a melh vung vung a. Pasaltha Hrangchhuma chuan, Kha, an ral hrat Pasaltha Ramte chu nih kha, a rawn ti a. Pasaltha Palinga chuan, E khai, zuam sual awl chi an ti ang chu i lo nih tak hi le. Khawnge, in chibai tha leh teh ang. A kut a phar chhuak a, an inchibai leh nghal a. Titi pah chung zel chuan Buang Lalin chu an thleng chu ni zui nghal a. Buang khaw Lalinah chuan luh an han dil a, inchhung lam atanga lo chhawnna ri an hriat hnu chuan an lut ta a. Pasaltha Palinga chuan chanchin chu an sawi zar zar a. Buang Lalpa chuan, Zopui thimhmul val rual te maw lo ni a? Tlangaupa, Lusei pasal tha te chu an chhawl a hal lutuk ange. Hah zu khan zuk teh le. Kan tlangval te khan an nau te chu zuk ko rawh se. Lusei tana lu chhum ban chhum huam kan lo mikhual lo va, kan khawdaiah an lo tluk zal mai te chuan khaw eng kan hmu ngam tawh dawn em ni? Min rawn ṭam chhuah tur pawh ni se, a awm ang ang kan ei za tur alawm, a rawn ti a. Khawnbawl upa ho chu an lo bu tliar tliar a. Tlangaupa pawh chuan Zopui val te hah zu zuk tur chu a rawn chhawp phei nghal a. Lalinah chuan khawnbawl upa pakhat chuan, Zopui thimhmul val rual te chu puitu hi in nei tak tak a ni lo maw? Keini Tiau hrut a awm te chuan hrumzial ho chhiah khawn tur in lo dan hnu khan Thumak pui pui kan hriat belh teuh mai a, an pasal tha ruang la tura rawn kal ho kha tibuaitu an nei nasa hle a ni awm a, an ruang pawh hawn thleng ngam lovin an inphum ringawt an tih kha a rawn ti a. Valupa Khama chuan, A lo ni tak tak a ni maw? Keini lam pawn kan lo ral hriat ruak ruak a, hrumzial ho intihderna maiah kan lo dah asin, tiin a rawn chhang a. Eng lam thu vang nge nia mei in rawn detna chhan hi hriat a va chak awm tawh ve, tiin Valupa Khama chuan a rawn zawt zui nghal a. Buang Lalpa chuan, Kan thu hriat dan hian tunah hrumzial pasal tha ral bila hoin Lusei khua run turin funpui an er tluk tluk tih kan hria a, keini khuang te chuan kan lo do ngam lo hrim hrim a, Lusei khua hrang hrang kan rawn hriat tirna a nih kha. Chawngtlai khua khu a bitum hmasa ber chuan kan ring a, Chawngtlai lak chuan Zopui hi a rawn pan leh tur hmasa ber ni ngei dawn a ni. Hrumzial pasal tha chuan a hming thang em em mai a. A hming ringawt avang hian kan khua nunau te hi chuan mutmu pawh an tuah tha ngam tawh lo ni. Amah Ralbila hi pasal tha ngang a ni a, hmeichhia leh tar chak lo lu a la ngai lo thung. Ka tawnah chuan pasal tha inti ve ngam ngat, lu lo chuan sahlam ka mawi ve lo vang ti ngat a ni nghe nghe a. Pasal tha lu ringawt pawh hi pakua lai a khai tawh a ni awm e. Mi thenkhat te anga rem rem lu la duh ni sela chuan a la hnem tawh ngawt ang tia rawn chhan pah chuan thu dang dang a sawi zawm a. Buang Lalpa chuan rawn sawi belh lehin, Nangni Lusei ram humhim duh avanga lu chhum ban chhum huama rawn chhuak te hian engtia hmalak ngei tum dawn tiin a rawn zawt leh nghal a. Pasaltha Hrangchhuma chuan tum dan mumal pawh kan la nei thei lova, Tiau chhak lama Lal ropui ber mai Falam hi kan pan phawt ang a. Hrumzial pasaltha ral bila hi kan han pan hmasa phawt ang a, chumi hnuah kan remhriat dan danin kan che chhunzawm tawng chu kan ti deuh mai a rawn ti a. Buang pasaltha Palinga chuan, Tiau chhak lam hi in kai chho tawh hrim hrim em? tiin a rawn zawt a. Valupa Khama chuan, La kai suh e, hei ram chin rawn zawt pah cheu a, rawn tla lut kan ni pah reng a ni a rawn ti zui ve a. Chutih lai chuan tlangau pa pawh chu Lalinah chuan a rawn lut ve leh hlawl a. Lal tualah chuan Zopui val rual te chu an thu thup a, Buang khaw ho lah chuan a khaw nawtin an thlir emaw tih turin kil tinah chuan an awm khawm ve far hlawm a. Zopui val rual te chu chu mi zan chu Buang khua an riak nghal a, a tukah chuan an tum ram pan chuan Buang khua an chhuahsan ta a ni. Ram chin hre deuh tur Buang khua pasal tha Palinga leh a naute pahnih chuan an zui ve bawk a. Chawfak hun a lo thlen meuh chuan Tiau lui pawh an pel fel der tawh a, an tum ber Falam khua lam pan chuan an kal tawp mai a ni. Tiau lui an kan atanga zan thum an riah hnu chuan Falam pawh an hnaih ve tawh hle a, tlai khat riah buk an lo sual lai chuan Enthlatun siam te chuan hrumzial tlangval pahnih khual pang zin hi an rawn man a. Pakhat zawk chuan Ramtea hmu chu a lam pan chuan a rawn phei a, a hmaah chuan a va chhing thi ta a, Ka pu, kan nuna min zuah leh hram rawh. Keini chuan i laka kan intiam tawh ang khan Lusei ram lam hawi pawhin hriam kan lek tawh ngai lo va, tunah pawh hian Falam atanga rawn haw kan ni a, min nun leh hram rawh, a rawn ti a. Ramte chuan, Tungei nih? tiin an zawt a. Nang Zakama nau, sal pawh ni loa min nun tak kha ka nia, khawngaihin min zuah leh hram rawh, a rawn ti leh a. Ramte chuan, Tikhan lo awm ve nawk nawk phawt ula, nakin lamah in chungchang chu kan la sawi dawn nia, tlan chhuah in tum chuan keini ni lovin thim hmulin a rawn um ang cheu, damin in chhuak kher lovang, zah ngaihna an neih loh zia in hriat tawh kha, a rawn ti a. Thimhmul hming an hriat leh takah phei chuan Hrumzial mi pahnihte chu chi dak hian an hawi kual hruk hruk a, buk tur te an han sak zawh hnu chuan a thenin eirawng an bawl a, a then ram chuan leh ral veng pah an awm bawk a. Pasaltha ho leh val upa te chuan an miman pahnih chu an han dawp tan nghal a, a hmasa berah chuan Hrumzial pasaltha Ralbila chanchin an han zawt a, an miman pakhat zawk chuan, Tukin zing khan Chawngtlai khua run turin mi sawmli vel hruaiin an chhuak tih thu a rawn sawi a, anni chuan an intawng fuh lo chu mak an ti hle a. Buang Pasaltha Palinga chuan a nau hruai pahnih chu ko nghalin chu chanchin chu zual ko a tlan nghal tur chuan a tir liam nghal a. An hriat tum leh duang zawng zawng an zawh hnu chuan tikhan hlawm ve hrih phawt ula, naktuk lamah inchhuak dawn nia. Zana chhuah ruk chu tum duh suh, in tan a pawi thei ang tiin an rorelna hmun atang chuan an chhuah tir a. Val upa Khama chu a rawn tawng chhuak a, kan tum dan kan her danglam a ngai ta chu a nih hmel ta e. Ngaihdan thar kan chher chhuah a ngai dawn ang ta khawp mai a rawn ti a. Tichuan an han sawi khawm ta nak nak a. A tawpah chuan thuthlukna fel fai tak nei chuan an rorel chu an duh tawk ta a. Zan riah an han ei a, an miman pahnih pawh chu en hrang chhuang lo chuan an ei tir ve bawrh bawrh a. Zan riah ei kham chuan a tuk awm dan tur sawi chuan an ri nak nak a. Pawl parukah inthen fel nghalin mut zai an rel ta a. Ral veng pawh pahnih lai an indah a. Zan lai a thlen chuan patlingna tuar au khawk rum rum ri chuan bu a mu chu a ti harh nghal a. An mitang pakhat zawk chu a lo tlan chhuak ru hi lo ni a. Patlingna tuar thawm lo chhuahna hmun an va thlen chuan Hrumzial pa chu hliampui tuar tih hriat zet hian a lo let reng mai a. An han belh chian chuan nunna a nei tawh lo tih an hre nghal a. A taksa chu savawm hamna tih hriat zet hian a lo thler hneng hnuang mai a. A lu lo khi phukin a thluak a lo ruak vek bawk a. Chutia rap tak chung an thlir thap lai chuan hnung lam atang chuan Ramte chu a rawn chhuak a. Tlan chhuak lo tur khan kan ti lawm lawm asin mawle. Khawnge nang Zakama nau kha a rawn ti a. Midang hnung atang chuan heta hi ka awm a rawn ti vat a. Ramte chuan, Ngati nge i thianpa hi i hrilhfiah lo mi? tiin an zawt a. Ani chuan hrilhfiah chiang e, mahse a la tawng ve lo nih kha, min thah tho tho a rin vang a ni tiin khur zawih zawih chung chuan a lo chhang a. Ka pu, min nun hram rawh aw tiin a rawn ngen zui nghal a. Valupa Khama chuan, Kha ruang kha, a lu kha la ula ruang chu Sawlai khamah sawn va paih rawh u, a rawn ti a. Ti hi chuan kan hma bak a sam deuh tawh ang chu, a rawn ti zui a. Buk lam chu an pan phei nghal a, tlangval thenkhat chuan Hrumzial pa ruang chu an hnuk phei nghal hawn hawn a. Bukah chuan Valupa Khama chuan Hrumzial tlangval han man pa chu hetah lo kal teh, an ti a. Chu pa chu hlau leh khur chung chuan a rawn phei a. Valupa Khama chuan, Nang hi naktukah inkhua i pan anga i thianpa lu hi inkhawsa lamah kan rawn khai dawn a, hliam nei lova i luh chuan inkhua ten an lo ringhlel dawn che a, inkhaw thlen dawn awi tlanah i lum vak anga thimhmulin min rawn bei a, kei chu ka hlau ka tlan vak a, ka luma engmah ka hre lo tih i chhan theihna turin i hrethiam em? tiin an zawt a. Ani chuan an ti hlum dawn lo tih a hriat chian takah chuan hlim takin, Aw ka pu ka hrethiam e, engmah nangmahni chanchin pawh ka sawi lovang a rawn ti var a. Pasaltha Hrangchhuma chuan, Anih, tunah hian i kal ngam nghal em? a rawn ti a. Hrumzial pa chuan, Aih, ka pu, zanah chuan ka ngam lo, ka thi ve mai ang a rawn ti chu. Zopui val rual te chu an lo nui thum hak a, tichuan zan a lo rei dawh bawk nen mut zai an rel zui nghal a. Buang pasaltha Palinga chuan a mut hmunah chuan an ngaihtuah vang vang a, thimhmul puitu hi Zopui ho hian an nei tak tak em maw ni dawn le? Huai an ni a, hlauh viau awm laiin Zopui val rual te hian an hlau miah lo chu mak a ti hle a, zanin lah khan tumah bo awm lovin An awm kim thap si a, pasal tha Ramtea rawn tlai chhan kha awm ngeiin a ring ta ringawt mai ni. Muthilh zai chu a rel ve ta a, a tuk khua lo var a, tuk thuan tur chu an buaipui sap sap a. Tuk thuan ei kham hnu chuan a pawl ang zel chuan an inthen darh ta a, Hrumzial tlangval pawh chu chaw te pai tirin an chhuah zalen a, Papuia leh Liansanga pawl te chuan Hrumzial tlangval chu an um zui nghal a. Hrumzial khaw hrang hrangah rawl ral a chet tum chuan chulai buk chu an chhuahsan ta a. Zopui val rual te chuan zan thum hnuah buk a inhmukhawm leh tur chuan duhsakna nen an kal hrang ta a ni. Papuia leh Liansanga hote chuan Hrumzial tlangval chu chhui zelin tlai lamah chuan Hrumzial khua an hmu ta a. Awi tlan deuhah hian Hrumzial tlangval chu a ding a, a inngaihtuah nasa ni ngei tur a ni. Hmuam dah vel hnuah chuan a lum lui ta ngei mai a, a lumna tur hmun chu a thlang fuh vak lo nge nia, a thlang fuh lutuk zawk pawh hriat loh hian a vir thla nghal nawk nawk mai a, a thlang kawrah chuan a zuk insawh hnang zui nghal a, a mit an meng leh chiah chu savawm lianpui mai hian a lo bih run tih a hmuh chuan a che thawt a, a thi dang zui nghal a. A rawn harh chhuah leh chuan an khawkulh kawngkhar thlang lawkah a lo awm reng tih a hrethiam nghal a. Din an tum a, a ding thei ta miah lo mai. Eng thil nge thleng a hrethiam hauh lo. Bawk vak chung chuan a lum thlak tanna lam pan chuan a chho ta hruih hruih a. Ral ven buk a mei eng a hmuh chuan a han au a, anni chuan lo chhawn vatin kulh kawngkhar chu an rawn hawng a, an rawn tlan chhuak nghal a, an han inbawi sawm a, chanchin an sawi chuan ti hru chung chuan an kuah chho zui nghal a. Khua lam kal tirin kulh kawngkhar chu uluk takin an khar a zui ta a. Chumi hun remchang chu laiin Zopui val rual te chuan an miluken chu Sahlamah chuan an tar nghal a. Ralveng ten ralven buk an rawn thlen leh chuan Liansanga leh Zopui thimhmul val pathum lai mai chuan an buk an lo luah tih reng an hre lo a. Chumi piah lamah ralven buk kailawn bul Tlang sam buk hnuaiah chuan Papuia leh thimhmul val panga lai an biruang tih rin ngaihna chang pawh an hre lo a ni. Ralven bukah chuan pahnih chu an rawn lut a, a rawn lut hmasa zawk chu Liansanga chuan a lo rek chat a, thawm nei mang lo chuan kil khatah chuan a rek ta a. A hnua rawn zuitu pawh chu tlangval pathum kutah chuan a ding chang lo chiang khawp mai. Papuia leh a thiante panga pawh chuan Ralven buka la lut lo pahnih chu an tuk zal ve ve tawh a, Ralven bukah chuan an rawn luhpui a, chung hrumzial ho lu chu an la a, an thi chu kulh hungnaah te, kulh kawngkharah te, Ralven bukah te leh kulh bang bul vela thingkungah te chuan an theh darh chuai chuai a. Kulh kawngka chu hawng lem lo chuan milu pali leh silai fung li man chung chuan khua chu an chhuahsan ta a. Kawngah chuan hnuchhui awlsam tur ang ber chuan an hnu chu an hnutchhiah zel thung a ni. Ramtete thian ho pawh Falam khaw ropui em em mai, inding lai pawh sang chuang lai ni tur chu an thlir vang vang a. An khua a pui tham em avang te chu nge ni dawn ni? Khua mite chu an thla muan hmel em em a, ral veng tih vel pawh awm lo chuan kulh kawngka chu an hawng dar reng a. Lenglen hun velah chuan kawt chhuah chuan hla do cham ri vang vang ri Falam khua chuan an hria. Silai a puak thuai a, tlang tlir ri chuan a zui nghal a. An khaw pasal tha ram chhuak an hlawhtling tih hria chuan naupang ho leh nula tlangval te chu hmuak turin kawt chhuah lam an pan suau suau a. A thleng hmasa piang chu an che teng tung mai. An pasal tha te ram chhuak tun lawka hla do cham ri an hriat ngei ho chu kawt chhuah chuan lubung hian an lo tlu phung chu an va hmu ta mai a. Khua tlangval ho chu an han inko khawm zung zung a, ral ho um tur chuan meichher nen an liam nghal a, thui an kal hman an la ring lo bawk a, um phak a, a nung chung ngei a man tum chuan an infuih nasa hlawm hle a ni. Kawngpui atanga kawng thlang an penna te chu a pe thla hen hun mai a, chu hnu chu an chhui nghal a, an hnuchhui chuan khaw hnuaiah a kal zel tih an hriat chuan Hrumzial ho chuan mak an ti hle a. An chhui zel a, khawlu lam ralven bukah chuan an chhui chhuak hlawl mai chu mak an ti leh zual hle a ni. Khaw chhungah an tawm nia ngaiin kulh kawngkhar zawng zawng chu khar turin tlangval ho chu an tlan darh chum chum a, khaw chhung chu an han dap chhuah meuh chuan zanlai ar a lo khuang ta al al a. Zopui thimhmul val rual ten chet an han lak meuh chuan Tiau ralhrum zial khawruk lai chuan an tuar nghal pang mai a ni. He mi zana hnuchhui reng reng hi tumah a hlawhtling an awm lo. A tukah chuan Hrumzial lal te chuan khaw thenawm te chu inralring tura lo awm tur chuan lam kal an tir chhuak hlawm a. Tiau lui thleng hnuchhui um tur an insiam bawk a. Khaw tin chhui chhuak te reng reng chuan Tiau lui lam an pan vek inringa chhuak an ni a. Tu mai pawh chuan an lo rin dan ang chuan an hnu chu a kal ta lo reng reng mai mak an ti hle a ni. Nileng an chhui hnu chuan Tiau lui lam ai chuan Run lui lam an chhui chho zel hlawm a. Khua lo tlai hnu chuan a tuk a chhui chhunzawm tur chuan an dah ta a. A tuk khua lo var a, Hrumzial khaw ruk ngawt sa lamah milu lo inkhai chu naupang sava ve chuan an hmu a. Khaw chhung chu a khat nghal a. Tuk thuan ei hun dawn velah chuan Hrumzial ho hnuchhui chuan khaw hrang hrang chu an indai pawp zui. Hrumzial khua leh khua chu a in ep tan ta mai reng a. Tlangval te in ep karah lal te in rawlhin lal leh lal in biakna a innghat turin an thelh dai thei hram ta a ni. Zopui khawval rual te tum ber chu a hlawhtling ang em? Hrumzial khua rawl ralin an va bei a. Khua leh khua inngeih loh tir tumin hetianga ti hi an ni a. Hrumzial khua la hlo reng reng chu an ngaihtuahna chu a buai hlawm khawp mai. An khaw tlangval rawn haw hovin chanchin an rawn sawi dan an hriat a, an tlangval lu ho sah lam a lo inkhai ngawt leh chung khaw ho lu an sah lam a lo an sah lam a lo inkhai ngawt te chu cho tuah tum an awm nge? Beng sik meuh chuan an ngaihtuah ta. Mahse, chutiang chung pawh chuan hriatthiam harsa an ti tulh tulh mai ni. Zopui val rual te chu an han inhmukhawm leh ta a, an tum ang chu hlawhtling thawkhat chuan an inhria a, an duh ang taka hlawhtling tura khaw hnih inkah tir phawt tur chuan hma an la leh ta. Pawl hniah inthenin khaw hnih inkah tir tur chuan an chhuak zui leh ta a, Ramte leh Tlanthanga bakah Zopui thimhul val pasarih lai mai chu Lamherh khaw hnuai kham bul thutah chuan an thu thap a. Chu kham mau tluk hnih vel lai sangah chuan lawn chhuah an tum a. Thialtea naupan laia zawng thluak ei nasa harh em em mai. Eng thingkung pawh hi a kung leh lei a inzawm phawt chuan lawn theih lohna nei lo chuan a kawngah kawi hrui pai chung chuan khamah chuan a inham chho ta. Midang ho chuan an lo thlir thap a, hmuam da zet mai a beih hnu chuan kham ko vau kung chu a inham chhuak chho ta mai reng a. Vau kungah chuan a kawi hrui pai chu thlungin a rawn thlak thla ta a, midang ho chu an lawn chho nghal zat zat a, khua chuan a rawn thim hnan zui ta nghal a, an thiante awmna kawtchhuah pan chuan an phei ru zal zal a. An va thlen hnaih chuan ral veng an lo awm lo hlauh mai chu mak an ti a. Zanriah ei kham lo la chhuak lo niin Zawlbuk lamah ral veng tur an lo inruat fel hun a lo ni a. Chumi hun remchang la chuan an thiante ho chu kawng an han hawn a, ro an han rel a. Khua run vak mai nge tha ang, ral veng ho lo thah chu tiin a tawpah chuan ral veng ho thah a in um tir an tum pangai ang tho chuan thu an ti tlu ta a. Lenglen ar a rawn khuang ta thliai thliai a. Kawt chhuah lamah chuan ral veng tur chu an rawn kal ta thliah thliah a, kawt chhuah an rawn thlen chuan mi sawm vel lai an rawn ni a, Zopui thimhmul val rual te tan chuan huphurh awm hek lo le. Hrumzial tlangval ral veng tur ho chu an lo hual thap a, Valupa Khama chuan, Thiante u, dam in la duh chuan in pe rawh u, a va ti a. Hrumzial tlangval pakhat chuan, Tunge mahni tapchhak zawlah in pe ngai tih pah chuan a silai chu a rawn lek chhuak a. Zopui val rual te chuan leh pawh an tih hma chuan an fei ken chuan chung ho nunna chu an la fel der a. An hmanrua rawn ken ang ang leh an lu chu an la a, chulai hmun chu an chhuahsan ta nghal a. Ramte leh Tlanthanga chuan an thiante liam atanga Vaibel beng hnih vel an zuk ral hnu chuan Hrumzial ho kawt chhuah atang chuan silai vawi hnih an kap puak a. Kulh kawngkhar chhung lama kalh chung chuan kulh bangah chuan an lawn liam a. Hrumzial ho rawn chhui theih ngei tur chuan hnu an hnutchhiah zui bawk a. Heng hun lai vel tho hian Lusei ram lamah ve thung chuan Hrumzial pasaltha Ralbila chuan Biate khua Lalkairuma khua a thleng tawh a. Biate Lalkairuma chuan palai Lalnikuala khua Chawngtlaiah chuan a va tir a. Chawngtlai Lalnikuala chuan a pasal tha leh tlangval ho a lo khawm a, an hmaah chuan a rawn ding chhuak a. Ka khawdai ngul leh innghahna mai piah lamah Lusei ho tana khawchhak daidotute khua leh tui duh tak te u, Hrumzial pasal tha hmingthang Ralbilan min rawn bei dawn a. Kan hriat angin he mi hi a duai lo hle a. Tawh khirh ve tak zawng a ni ngei ang. Zam reng reng suang che u. Ka tan chuan nangni aia hlu leh chhuan tur dang engmah ka nei tawh chuang lo. Lusei ho tana kulhpui nghet in nih kha. Ka pasal tha huaisen leh tawh khirh pawh ni sela a lu kan lo la ngei tur a ni. A han ti chu Chawngtlai val rual te chu an haw haw hluah hluah a. Lalnikuala chuan rawn sawi zawm leh a. Khawdaia kan inkah zawngin nunau kan tih thla bar lutuk a hlauhawm avangin hetiang hian rem kan ruat a, kan khaw tlangval te hmun liah han inthen ula, hmun khat chu pasal tha hrang hleian a ho ang a, tualte lui kaiah in lo chang ang, ho khat dang pasal tha neih thawman a hruai ang a, tuipui kaiah in lo chang thung ang a, ho khat dang leh pasal tha chawng lutan a ho ang a, khawhai khanah an lo chang thung ang. Ho khat dang leh chu Pasalṭha Vawmkaia'n a ho thung ang a, Cherep kawnah in lo chang dawn nia. Nangni hovin in chan chhuah lo chuan ka hovin khua kan lo veng ang a, kan silai thawm atangin hnung lam atangin in rawn hup dawn nia a han ti leh a. Chawngtlai val rual te chu an haw haw hluah hluah a, tuk thuan ei tur chuan an chin darh ta a. Tuk thuan ei khamah chuan an chan hmun tur theuh pan chuan Chawngtlai val rual te chu an chhuak ta sung sung a. Chawngtlai val rual te ram mu an chhuah atanga zan thum lai a liam leh ta. An pasal tha te chuan chang chhuak lovin khaw dangah an rawn kal a nih an ring tawh hial a. Khaw chhung pa ho leh rawl thar rual te chu kulah chuan an lo inring ve thap a. A tuk khua lo var chuan khawhai lam khan changtute atang chuan silai Silai thuntling elh awlh a rawn puak ta dur mai. Mitin mai chu an phawk lek vek tawh a. Lal Nikuala chuan a khua te chu hlau lo tur chuan a thlamuan zung zung a. Khawhai khan lamah chuan pasaltha Chawngluta ho chuan zing an han tho sap sap a. An chan khanah theuh chuan hnima inkhuh chung chuan an awm leh thap a. Hmuamda vel zet hnuah chuan Ral khat atanga rawn tawng nawk nawk thawm an hre ta. Kar lovah chuan hrum zial ho chu an rawn lang ta tham tham a, ral husual nei deuh ho chu an khur ti tih der mai. Pasal tha Chawngluta chuan, Naute u, zam hlek suh u. Keiin an hotu pa ber saw ka lo bi tum ang a, ka thal thlah hma chuan tuman thal thlah suang che u, tiin an fuih a. Hrum zial ho chu an rawn hnai ta hle a. Pasaltha Ralbila ngei chuan hma a rawn hruai a, Pasaltha Chawngluta silai kaw hmawr a hmuh rual chiah chuan Eh! a han ti chu silai puak ri chuan a zui ta a. Chawngtlai val rual te chuan an silai chuan an kap zui nghal char char a, kar lovah chuan Hrumzial ho chu an tlu zo ta hlawm a. Hrumzial ho lu chu an la hmiah hmiah a, Pasaltha Chawnglutan Ralbila lu lak an tum chu Ralbila chu a lo la dam a. Ralbila chuan, Keimah, Ralbila hnai sai lo, thi tlak ka ni e. Kha, keimah chem ngei mai hian ka lu chu la ta che. Pasal tha tam tak lu ka lak tawhna a nih hi, tih pah chuan a chem chu pasal tha chawng lut a chu a pe a. Ani chuan, Ni teh tak e a, tih pah chuan a lu a tan sak a. He mi tum hian silai 32 leh milu 37 lai an la nghe nghe a ni. A hnuhnung lam panga vel tlan chhia tih lo chu an chi mih hneh hle a ni. Hrumzial khaw tinah chuan an innghahna pasaltha Ralbila chu Chawngtlai khuain a lu an lam tih an hre ta nghal a. Falam lal chuan Hrumzial khaw hrang hrangah palai a tir kual a. Palai te chuan Hrumzial lal zawng zawng Falam khua rorel tura kalkhawm tur a ni. Rawn kal lo chu Falam nena lei do tur an ni, tiin chung thu chu Zopui thihmul val rual te pawh chuan an lo hre ve vek a, an rorel chhung chu chawlh hahdam nan an lo hmang ve ta. Falam Lalinah chuan Hrumzial ho lal chu an han inhmu khawm ta a, Falam lal chuan hei kan lo tum dan chuan Pasaltha Ralbila ho hian Chawngtlai khua zuk tuk darh se, Rawn haw pahin Zopui khua rawn phing darh chho leh turin ruahmanna kan lo siam a. Mahse hei a vawtuin ek a che tih ang zawng zawng kan nei zo ta a ni. Hetih rualin kha leh chen lungrual taka hrui khat vuan thin kha tunah chuan lei do mai duhin thenawmte nen heti hi kan ni a. Tun atang chuan kei chuan Lusei khua nen Saui tan turin palai ka tir a, saui kan tan chuan thlang tlak zel hi thulah ka ngai tawh dawn lo a. Ka thu pawm lo va, mahnia ral zuan duh inawm chuan tuman falam puina indawng tawh dawn lo a ni. Lusei hnam leh khual a tibuai zui duh inawm chuan mahniin leido in la dawn a ni tiin a rawn sawi dap dap a. Hrumzial lal dangte pawh chuan Hrumzial khawlian ber Falam tel lova leido nei chu an zuam si lo vang chuan khawlian thu chu an pawm nghal thlap a. Lal pali lai mai chuan Saui tanna a zui ve an tum nghal a, an rorel chu an tiak ta a. Chawngtlai khua pawh chuan Hrumzial ho palai thu rawn thlen Saui tan chu lo pawmin an chhehvel Laltea chuan remna palai an tir kual ve nghal a. Chawngtlai khua Saui tan huna kal tur chuan an ha an lo tat hriam hlawm a. Tichuan Lusei fate rammu pawh an inko haw ta thliah thliah hlawm a. Zopui val rual te pawh chu hmanhmawhna nei lem lo takin Chiau luiah chuan an han insil phar phar hlawm a. Chawngtlai khua remna sawi tan hman thlak nghal an tum avang chuan rilru thlamuang takin an awm hlawm a. Tlai lam zanriah bawp man hman tawka bung zung luh zai an rel a ni. Chutia thlamuang taka suar leh lungpui chung an awm chu ral lehlam tuipui suthla phen atang chuan silai a rawn puak zawt zawt a. Ramte chuan, Liansang! tiin a va au nghek a. Liansanga chu a thutna lungpui chung atang chuan a bul suarah chuan a tla zang phar dar a. Zopui val rual te chuan an silai an han chuh ve sang sang a, ral ho awmna lam chu an han pawng kah ve nghal thuai thuai a. Ral ho thawm chu a reh zui nghal. Zopui val rual te chuan an thiante chu an la chhuak a. Papuia leh Liansanga bakah mi paruk lai maiin nunna an lo chan reng hi lo ni. Ramte leh Hrangthanga leh Tlanthanga te chu Chiau lui dai kaiin anmahni rawn kap tute chu an um zui a. Midang lo hawi hai harh chhuah meuh chuan an chhak tlangah chuan silai a ri chho ulh ulh tawh a. An thiante harh chhuak pawh chuan um zui ve nghalin thingah leh lei lamah an rawn ban chho ve nghal zawt zawt a. Mual hnih lai an in um chhoh hnu chuan a kal hnuhnung deuh chuan hrumzial ruang paruk vel lai an hmu chho tawh a ni. Mual khat an han lawn chhoh leh chuan hrumzial khaw pakhat dawn khua an in um lut ta a, kulh kawngkharah chuan tan an lo khawh leh a, an lo kap leh chiam mai a. Dawn khua in Zopui ho haw tur an lo kahna chhan hi eng dang ni lovin zan ral veng an thahsak zingah khan Dawn Lal fapa a lo tel ve reng a. A tirah chuan an khaw thenawmte ti emaw an tih char char kha Lusei ho tih Falam an kal khan an hre chhuak a. Chu mi thinrim chuan Chiau luia Lusei an hmuh hrim hrim thah lo tum ve ngawt khan ni. Inremna sawi tan hma ngei a, a tam thei ang ber thah tum a, ram mu an lo ni a. Dawn khawkulah chuan an han inkap bur bur a, dawn kho chu phen nei tha zawk mah ni se, a hek zawkah an chang thung lawih a. Zopui val rual te chuan an silai kah zir thin ngei mai chu hmang tangkaiin thil phe zeuh an hmuh chu an thelh lo hrim hrim a. Zopui val thenkhat dawn khawhel kuala kal te chuan luh rukna tur an rawn hmu ta pang mai le. Ramte ho chuan khua chu an lut ta tak tak a le. Lalmualah an chho nghal a. Tlai daiah chuan dawn khawzawl buk chu a kang nghal hluah hluah a. Lalinah chuan lutin Lal leh upa ho chu tualah chuan an chaih chhuak a. Khawkul lamah chuan Ramte ho chuan an zuk chhuk a. A nau Liansanga thihna avanga thinrim chuan kulh hnung lama dawn tlangval ho chu an hnung lam atang chuan A sai ta tluk tluk mai a, dawn tlangval te tan chuan inpek mai loh chu tih tur an nei ta lo. Zopui tlangval te chu thin ur viau mah se, mi che thei lo inpe chunga kut thlak ngai hek lo le. Lalmualah chuan an khalh chho ta duah duah a, Valupa Khama chuan in tinah khan lut ula, an ro leh thil hlu zawng zawng dap chhuak vek ru a ti nghal a. Zopui val rual te chu an phe nghal suau suau a, Dawn khawlal leh mipui te chuan sawisel ngam miah lo chuan an thlir thap mai a. Ramte te thian ho chuan val upa Khama hnenah chuan, Tikhan tih dan dan khan rawn ti ula, kan unaute ruang awmnaah khan kan lo nghak ang cheu tiin an kalsan ta a. Chawngtlai khua chuan mikhual an thleng khawm tuk tuk hlawm a, Lusei lal pawh sawm tha lai an awm tawh a. Hrumzial lal panga leh an khawn bawl te leh an kaihza vengtute pawh an rawn thleng ve tawh bawk a. Zopui tlangvala ruang te chu zawl bukah an dah a, Zopui lalpa leh khawn bawl rawn kal te pawh chuan an unau, an fate ruang chu an kil thap hlawm a. Pu Baia phei chuan a fapa Liansanga ruang chu a kuah tlawk tlawk a. Hrumzial ho pawh chuan dawn kho thil tih dan chu an dem hlawm hle a. Remna saui tan thlenga tih buai an hlauh mai piah lamah thlan rawn ho rawt ang khan anmahni chu an rawt ve chiam ang tih an hlauthawng ru hle a ni. Zopui Lalpa Sailo Lal Lalsangliana Lalsangliana ngen ang chuan saui tan serh leh sang chu ti nghal turin a ngenna chu ngai pawimawhin mikhual thleng tur an kim tawh bawk nen. He mini hian tih nghal mai an rel ta a, ruaipui chu a tuk lama ṭheh mai an rel zui a. Tlai lamah chuan Sawitan ser leh sang chu an buaipui ta a, ser leh sang an buaipui zawh hnu chuan an ui talh thin leh lung chu an la a. Chawngtlai Lalinah chuan. Lusei lal leh Hrumzial lal ho chu an thu kual put a, an zu khawn turah chuan Uithin leh lung chu an chiah a. Chawngtlai lal Nikuala chuan a khawn hmasa ber a, Hrumzial lal khua ka kah leh chuan ka zu khawn hian ka thin leh lung deng thla rawh se a rawn ti a. Lusei lal ho chuan an khawn sap sap a, Lal Nikuala thuchham ang chu an chham ve zel a. An zawh hnu chuan Falam lal chuan a rawn khawn ve leh a, Lusei lal khua ka kah leh chuan ka zu khawn hian ka thin leh lung deng thla rawh se a rawn ti ve leh a. Hrumzial lal dangte pawh chuan zu khawn pah chuan an rawn chham ve tliar tliar a, an zawh hnu chuan thu an thlung ta nghal a. Run lui a leh luan a, lung tat a par a, arpui maiin ban a chen hma loh chuan kan inkap tawh lo vang tiin an intiam zui a. An zawh hnu chuan Zopui lal Lalsangliana chu lo ding chhuakin thupha an chawi a, a tlai an naute ruang chhuahpui nghal an tum thu sawiin Chawngtlai lalin chu a chhuahsan ta a. Ni thum leh zan hnih chawl miah lova an kal hnu chuan Zopui tlang atang chuan Zopui val rual te chuan Zopui khua chu an thlir a, Lusei ram tan tia an ram mut atang khan zan 38 lai an thang tawh a ni. An chhuah dawn a hlim taka chhuak niin an tum ber Hrumzial ho thlang rawn tla ve thlang rawn tla ve tur dang kirin inremna ropui tak nen an vang khua an lawi dawn chu a ni a. Mahse, an lawm a va kim lo si em? An thiante ruang nen an vangkhua an han lawi tur chu an hu phurh tak zet zet a ni. Ramte phei chuan a nu leh Lianpui hmuh a hu phurh ngawih ngawih mai a ni. Mizo nunhlui pasaltha te chuan luchhum ban chhum huamin Mizoram tan tiin an nun an lo hlan a. An tu leh fate thlamuang taka an chen zel na tlak ni turin remna an lo siam a. Tuna he thawnthu lo ngaithlatu zawng zawng te chen nan an nun an lo hlan a ni. Thangthar ten kan ramri hi kan humhalh ve ngam dawn em? Hei bak chenna tur kan nei si lo va. Assam ramri avanga kan buaina ah hian Mizo nunhlui pasal tha hi lo tho leh ta se engtin tak rawn ti ang maw? Mizo nunhlui pasal tha thawnthu a tawp ta. Ngaithlatu zawng zawng te thawnthu dang kan han dah leh dawn a, min lo ngaihthlak sak leh vek turin kan inngen leh tak zet zet a ni. Min ngaihthlak sak a, min lo hlut sak tu te inzavai chungah lawmthu kan sawi a, kan video te min lo ngaihthlak sak zel thin a, Kan lawm tak zet zet a, kan video min ngaihthlak sak tu te zingah min la subscribe lo tam tak in awm tih kan hria a, khawngaihin kan channel hi min lo subscribe sak a, kan video te min lo share sak a, like leh comment te min lo pek sak leh zel turin kan han inngen tak zet zet a ni. Hun hman nuam leh vek ule.